man lai hian mei cheno pang mel tha le thu oi thei tak mai lorai chu a oma an fane chuna ni wangin anu le pa te chu anan duatin an hmanga em ema ama mo piang te chu an ngai to sakngal zel thina wangin thil eng ma tlak cham ane ngai lawani ni kha chu anu chuan lorai sam chu uluk takin a khui hliaw hliawa lora boite thil pek tur che kane ania ti pa in pindan lam apan ngala reilote a chuan lo let le ngalin korfual moi tak arun keng chuaka lorai chuan e he kanu avan moi em ve kalom lu tuke alo ti ngal mul mula anu chuan thui oi viau te chuan adang po kan la leile zelang chu I felin thu I oi ema I phulu tukani ka fanu alo ti a chutia hlim taka an lo ti ti lai chuan apa chu alo lut ve chi a in lo van hlim om ve kalal fanu te reute in pe to em vo ina in elna kan nei don kha ila shia em ati a lorai chuan ole ka shia e vo in hian ne na ka chang nge don ani alo ti a ti chuan an pa fa chuan sakor chunga chuangin an kal chuak ta a phai ruam zau tak chukal tlangin mual ponga an dinga hlim takin ngun nam fain an in fiam dun ta ani ma se lorai chu a hlim na ni te chuan an kian san don ta ni in alanga lorai nu le pa te chu an jin chuwa na lama van duai thlak takin an chi swal pal ta hlau maya an tulai lir ke chuan lung pal palin khama an tlan liama an boral zui ta ani lorai chuan anu le pa te thi na chu atwar thiam lo hle a alung ngain a hlau thong ema anu le pa te an vuina a chuan anu te I alo tel ve a lorai chu a ina a shwai ho ta ani chuta tang chuan lorai chu anu te bula chuan a cheng ve ta a anu te chu a hausa ema ma se midang te hnuai chia le bu si ching tak mai ani a ama chu pasal nei hun to tak ni ma se an khuwa le a che vela mi pa te chu tu ma pasala ta na du anei lawa ama be sei tu piang chu alo hnar zel maya lalfa panupui ni chu aswang to ber ni in minaran chuan a mel thata ka wang chuan an phu lo ni in angai tlat mayani chutiang chu ami zia ani wangin lorai ngei po chu a mel thatna wang chuan a thik ema chia hloang main nilengin na atho tir char thina lora in na atho mek lai te chuan nadang tho tura alo soibel zela man mo tur le taima taka thok turin alo nor sek thina ni chu mai chu anilawa lorai chu e tur tui hnai lo tak tak pe in e turin anor lui thina reilo te chunga e zo vat tur le na thok le ngal turin atur sek thina ni lorai chuan adin mun chu shi om ti hle ma se engma asoi sel ngam lawa achan chu mei chenun rong tak chu achung khat nei chun ani tlat to ani tin hun mandan chu shi om hle ma se lorai chu nula fel le ril ru thatak mai alani reng thawa chu wangin chung lai velami te chuan an ngai na ema an ran vulte po in lorai chu an she shangin an ngai na bik hle ani ni kha chu an ran vulte e tur lo pek mek lai chuan papa khathian aron kalpel dona lorai chuan lo audingin khopuya akal don le don lo azota chupa chuan akal tur thu choin lorai ne na chuan cha du anei le nei lo te azota lorai chu a hanin ngai tu awang wanga ma se poisa anei lo zia hria ta wangin engma momo anei lo thu a hril ta zo kani ama ero chu lorai chuan chu tiang chuan soima se tulai lir khal tu chuan ama chu angai nat ema wangin bakil moi tak alei sakta thowa atu ka chuan an ina kalin awa peta ani abe zelo taka thil pek adona wang chuan lorai chu alo hlim hle a avan moi tak em o kalom lutuk kalom tak zitani ti in lom thu asoi mulmula bakil chu akil ta ngala alo lom thiam ema wang chuan alei saktu po chuan nuamati in a hlim hle ani ni tin hna thokin buai thin hle ma se
an na tho tur te a zo fel ve le lorai chuan anu le pa thlan chu a tlo zia thina thlan bula chuan thu in chung lai vel mitin te chuan an du sak zia te anu le pa te chu a shil mial thina ni nikhat chu anu le pa thlana a thut mek lai chuan savawar moi tak chu a kaukia chuan alo fu a lorai chuan savadu om tak ini himule khoya tangin nge ilo kala alo ti a sawa chuan lorai bakil chu a hanchuk zewa a thlok bo le ta ngala lorai chuan makti takin a thlir zui renga chuti lai chuan khuwa chu alo thim lek to a lorai chuan a ho hun to ti sia in anu le pa te chu amang tha a atu ka thlo le tur thu tiamin a ho santa ani chumi tu ka chuan nidang ang bokin lorai chu in suturin luya akal le ta a insuk pa chuan moi takin azai ta hlar maya chulai bullok ram hnuai paltlang mek tu lalfa pa chuan azai ri chu lo hria in ding me win angai thlata a chu nula o chu amoi hle mai tunge moni le atia lorai o chuan a hi pe mawangin chiang le zuala ngai thlak tumin luilam chu apan thlata ani a insuk zo hnu chuan lorai chu ho turin a in bua chaya a handin chwa chuan a hnunga tlangwal loading reng mai chu a muta a makati in a hlau em a insuk sa te chu leya chuan a thlau vek mai ani nula chuan a hlawani ti a hria chuan lalfa pa chuan a thlamwana khongain min hlau lo sham te ti na che katum lawania helai hi ka kalpel don lain izai moi takhan min hip ta em maya chiang le zuala ngai thla ka duwa wangin ka local tamai ani atia chu tlangwal chu mi suala ni lo ti a hria chian hnu chuan lorai chu a thla amuang ta a beve ta joka chibaile min fakder na wang chuan kalom hle mai atia magdeu main an pani chuan an voi khat in hmu na chau ni ma se an in kom ngi ngal em maya lim takin an ti dun bur mai ani ama iro chu reilo te emo an ti lain khuwa chu alo tlai to hle maya lorai chuan a ho hun to hle thi a hria a heta hian ka omrei to ma mani tuna hian ka ho nga la angai thlat mai kanute in alo hre chuak pal hlawange atia akal ta ngala lalfa pa chuan a zui ve ngala ikal ma in tunge ni min shil theyem atia lorai chuan tlang taka chang mai lovin zo na alo zot leta nula za takemo chia hlo emo po kanilawa tunge kani hanjing chinte atia chutianga asoi zo hnu chuan manmo takin akal ta ngala lui kamading chunga ama thlir reng tu lalfa pa chu akal santa ani chumi hnu tang chuan lorai chuan chu tlangwal chu a hmule to ngai lawa tunge ni po ashemia lawani nikhat chu in chunga ti fai mek lai chuan pon lama chuan au thoma hria a atlan chuak ngala chu anjam lal chia hlo pakhat ni in lal ne na tanga hria tirna alo puang meka lo ngai thla theu ro le zan ina hian lalin in ti hlimna hun abuat saidona in zawa in lotel theu turin achom chewani nula le tlangwal te u zan in party hi in tan lal fa pa hmu na hun rem chang tak ani ang atia lorai chuan lalin party abuat saya chuan telve achak hle a kana tho tur hi kan thok zo thuayanga ti chuan kanute hne na party na kalve kadil don ani atia phur takin a thok sowa a zo fel hnu chuan anute hne na chuan kalin heti hian asoita a in chung na tul zong te ka thok zo vek to a party na a ka kalve theyangem atia anute chuan ole a thalom ti pa in akal sun ngala reilote a chuan lokir le in basket pahni a chunga bin dum le bin hring om chu aron choya lorai bul a thlen ve le chuan bin chi hni chu chuata chuan abun pol ta vek maya heng bin chi hni te hi thliar sang vek photla chuan ka kalti rangche kalau kir le huna ilola zo lo ve ro chuan cho I ngei don ani chu ba ka party na chuan ikal theilo bokang atia
Lorai chuan bin te chu a han ena thliar ran chung chu a rei hle don ti sia in alungai em a a tap chuak ta hom maya chumilai tak chuan ni rei lo te kalta a hmu to sawa khalo kalin tukvera chuan aron fu a Lorai tap chu hnem tum ve ni om takin a ram chiapa sawa sham chu sia in Lorai chu a han hoi chuaka sawa omna chuan akal tak ngala sawa ti reuti lalin party abua sai na hmuna telve ka chak hle a ma se heng bin chi ni te hi ka thliar zo ma chu kanute in ka kal arem tilawani bin te hi antam hle si a ka thliar zo meu chuan party chu azo man der tu ang ti in sawane na chuan lungai takin asoya Lorai thu soi angai thlak nu chuan sawa chu athlok bo le ngala hun engemaw chen hnuwa lokir le in savadang tam tak aron shuaya an vai chuan bin bula chuan tumin Lorai tan puinan bin chi ni chu an thliar tang ta a reilo te a an zo fel ta vek mayani chumi wang chuan Lorai chu a hlim hle a sawa te chulom thu a shil hnu in a pin dana aluta a korfual hak tur thlangin a han in thlaka a hmai le samte chu a han chei moi vele a in pe fel hnu chuan kalchua a han tuma ma se abe sei lo takin chia lo nula pani te chuan an lo danga Lorai chu shwai kir le in korfual moi em mai an hak tir ta ani chu mai chu anilawa anute in alo sha ran theilo na turin Lorai chu mai tuam na an pe boka an chunga a thathin awangin Lorai chu tanpui ve an du ani an in atanga Lorai ya chua chuan tolai lir khaltu chuan alo ngak ring to a lolu jole a hun taka lamna hmun chu ka thlen puyang che ti in Lorai ne na chuan alo soya ti chuan lamna hmun thlengin Lorai chu a thla ta ani lamna pindan chunga Lorai a han lu chuan a hmel that awang chuan mitin chuan an lo endu a anute ngei po chuan hmel tha ati in rin hlel hmel takin alo thlir reng mayani Lorai alan ve ma jong chuan lalfapa chuan party chu nuam ti na le phurna reng anei lawa lamna pindan chunga Lorai a korfual moi tak nen akal dal mai a hmu chuan chunula chu asia to hnu ni asiat na aneya abula chuan kalin lampuyatan achom ta ani lalfapa a hmu chuan lui kama hmu to khani ti Lorai chuan alo she the ngala ka zo na chan na chu inei to em ti in lalfapa chu azota lalfapa chuan makati in angai na ashelo hle a ma se ani po chuan she chuak vele ngalin hlim takin anui chuaka lanei chia love ma se vo in hian ka chan thei to che ka be sei ti in Lorai chu achanga ti chuan an pani chuan an lam dun ta a nuaman ti in an ril ru an pedun a dar zat po an lo ngai to changlawa Lorai chuan atlai to ni ti le a ho hun to hle ti chu a hre chuak thuta o ni lo atlai to ma ni ka ho hun to ti pa in akal ngala lalfapa chuan lo pot dingin reilo te tal la turin angena ma se Lorai chu a ho lui ta thawa an in a thlen rual chuan a thom no hak chu a thlak ngal zunga chauka a na thuk tura kal ngalin a hnapa ngai chu a chun zom le ta ani Lorai nu te in alo thlen ve le chuan chauka a Lorai endik turin akal ngala bin chu ilo thliar tang zota em ti in Lorai chu azota Lorai chuan o avain ka thliar sang vek to ti in alo changa ama ero chu bin pani in thliar sang vek chu a hmu chungin anute chuan Lorai chu alaring hlel tlat maya Lorai pindan te chu a han en kwal vela atopa chuan Lorai in lamna hmuna a ha korfual moi tak chu a hmu chuak ta ani a thinrim awangin chu nusual tak chuan Lorai tan ruam manna thalo le nun rong tak chu asiam ta a atuk jinga chuan Lorai in an sakor te eitur apek mek lain anute chuan mi pakhat lian tak le la mel tak chu Lorai bula chuan ashwaya Lora vo in hian thilmin ti sakturin kadu che ni atia Lorai chuan
o le te reng mai chu eng thil nge ni alo ti thuaya anu te chuan mei tua tur kan nei to lo mai do na thing ki tu hian ram hnuai chan chin a hre chiang hle a lung ngai na tur a lavania ama nen hian thing tua tur chu vala ula ka du ni ati a lorai chuan ole ka she thiame alo ti a ti chuan thing ki tu chu zuin ram hnuai a chuan akal ve ta a ram hnuai pil ril tak an thlen chuan milian tak chu ading thuta athu soi chuan lorai chu a chongin a hlau em a tlan chiat a han tuma ma se chu pa chuan lo potlet le ngalin lorai chu leya a pai thlu thuaya chu mai chu du tok lovin lorai chu ti hlum tumin angun nam nen apan ta shuaw maya chu ti lai tak chuan thil mak alo thlenga lorai bakila tang chuan thil eng tak lo chuakin chuan lorai tha tum tu mit chu ati delta a ti chuan bakil chu ngun nam siam taka lo chang le in lorai chuan ala a ama tha tum tu be tur chuan ading ve taran mayani no pangte ani lain apa in ngun nam mandan alo zirtir to wangin lorai chuan olsamte in miswal chu a hne ta a ti chuan ram hnuai tang chuan tlan chuakin lal in lam apan ting ngala lal in bul a thlen chuan lal in bathlara lal fapading chu a han hmu a ma se kau a han tum ve le chuan kong khar veng tu chuan alo danga lorai chu lu tir alo phal lawani lal fapa chu hmu nge adu si wangin lorai chuan ti dan tur a han ngai tu a lal fapa hriat ngei tur chuan a han zai le tawang maya a hriat than to tak o a hriat chuan lal fapa chu a han hoi kwal vela lal in kong khar bula lorai zai lai chu azuk muta ani ti chuan lal fapa chuan lorai chu a hruai luta lorai chuan a chanchin lung chia thlak tak chu lal fapa chu a shil ta veka a thu hriat chuan lal fapa chu a chongin a thinjim hle a lorai ne na chuan chu wang chu emni nula za takemo chia hlopo ini chia lo thu min shil ni atia veng tu te ne na chuan lorai nu te chumana lal ina shwai ngal turin thu apita ani ti chuan veng tu te chuan lorai nu te chu lal ina chuan an shwai ta a lorai nu te in lal in chung a han lu vele chuan lal fapa bula lorai ding chu a hmu a makati ema angai na a shelo hle ani lal fapa chuan ithil ti swalte hi ipomem ti in lorai nu te chu azota lorai nu te chuan lal fapa hne na chuan ngai dam alodin hal chula lal fapa chuan eng ang taka swal nge moi ni le nang hian thi iphu tak zetani atile a chu vele chuan lorai chuan anu te nun na chu zu asak turin lal fapa chu angena anu te chu alaka swal hle ma se achung khat nei chun ani thu a hila lal fapa chuan lorai jil ru that na chu angai sangin aza hle a anu te thi tura ati to chu asud le ta a ama ero chu athil nei zong lak sak aninga adam chungin lal ina chuan chia hlo na athok to don bokani chumi hnu chuan lal fapa le lorai chu anin nei ta a andam chungin hlim takin an om ta ani